Vo in chu lo lama thlai te la in kan zuk fe a bu ten lo tha to khop maya ei kan dol te po in lo tha to khop mai ei kong pon lo phui mup to maya tham vel po hei kan tun lai chu kan kal khat lu tu ka oi chu lo lam kan zut lo ve kan tia hian cho te kan fa ka nga thama tuna hian kan thlai lak te la hian in dol rai kan la a hei heng te hi bazar a ken tur ani do na la hian kan nu in an tram lo chi la hei na kum lama chin de tur ani do na heng hian tram hi tram pui chi ani hei hi chil na sa khop mai hei la mai chil tur la om boka la hian ching it kan lak sa om boka chuan hei heng lai hi mar chapui sam chok ti te om tel bok ani kan la zo lova behloi he la hian thun to a behloi to a kan lo kan thir don ni hei he la hi kan lo tham thang vel kha ni a helai hi rengun ani a tun a po hian a hui chuk mai rim a bul vel a hangkalila a hui chuk mai ni chuan so lai mual le lam anga lang so i do ani kan lo hi zau vak lo nanga in bu hi thavere khop maya ni heng lai hi tham bul hlai vel mi kha ni a he lai te hi tham pia phei vel kha ni a hei bu hi lo dum khop maya an thavere khop mai tham pia lam kan en le ang tham pia lam tang hi kan en le anga la hi tham pia phei vel kha ni a bu po ang zia to khop ma heng lai phei chin dum hlu mai ni so lam pang so i do kha ni a kan tu lai khan in tu khat ma ni khamole nin ron ti kha in oma hei an in siam tak mai chu rin ai takin alo khat ozong lo maya a phui chuk to ni tuna hen kan tu jin na lai phei chu a vui lampang hin an tuar thei meng a ti lo om zok ma ni a yang vel chu ni bu hi heng ram kum som ni chuang leng to china hi chuanin tu jin hi alo poi khop maya tu khat tur alo ni kum khan kan lo tu jing do hleka rengun tho kan chinga kha kan ti sual do hleka vui vel asin nel nol khop mayan peng bok neng khan kumila hi chuanin hei a vui po a lok thatura kan han nga ya kan tu khanin kan thak tam lova plem te khan ya tolo in siam deuh vek ani a heng po hi phui chuk maya tolo in siam vel khan ni a i do lampang so kan lo tu kha deuh hleka hani an ni po hi an peng ang reng ve tho maya amai ro chu du thu sam chu nam phui thalo do hleka lai rengun ang hi chuan so an ni la tlem chuan in khat deu ni ti kha siat me amai ro chu ala poi lo le zel tura kan nga ya a chan chu a vui jing dewa vui sin dewa an vui ai chuan in te a khat dewa vui tal so dewa an vui ani chuan in kha an a hlok jok ma zel ani chu wangin tu jin hi alo thadu tuk lo ni bu that na mun tura hi chuan tu jin lo sam hi alo tha ani hianin kan chuk en do hleka kan lo hi alang zim ang reng khop mai hetian en mai hi chuan thai te kan la in la zo lo dewa thai te kan in la le don ani fak a hun trep to tuna hian dar som pani pel don nai to a
an tam hian in hmun a luah khawp mai tham chhung vel pawh luah sawm a ti sawm deuh hlek a tian in kan min a chil a hei chi pawh a hlawk reuh khawp mai tuna ka awmna lai hi thlang vel bawr kha ni to khi lai khi thlam kha ni a heng lai vel bawr hi chu a zia awm khawp mai a buh vel pawh tala saw khawp mai a heng lai vel hi chu a tha ve khawp ani nge an dawn ni a ra a hianin nge an dawn ni han sing it tuna hen sing it ka zong mek a sing it voin a hianin kan zonga rin ai na lo tam thian ama ro chu bu hi a thalu tuka kumin chu sing it hi an che hlei thei vak lo ani sing it a tam a triak ang hu in a tam a triak triak a tam ang hu in a chang hlei thei vak lo bu vel an that lu tuka wang hian heng lai hi kar le thang chong kan thau tan le to anga lâu về quan lâu liền về lại tàu khóc mấy chú cắn rổ na thì tàu đo na thọ ngay tàu đo lâu thì cũng mình ở hết chuan lâu hàng lai về thì cắn thọ lại chuan thọ ngay tàu đo lâu anh đi hàng lai về po hi khát ăn véo hi na lằng nang in bu hiên phui thắc khóc mấy tiền anh hi chuan hi bùn phui thà tia bul về lại chuan khát ăn hiên na lằng nang in chú atok chau mẹ là nhỉ nó kan omna lai hi lo mong tak khan ni to khi gan tham khan ni le dei to a ni tu na hianin lo mong tak ani kan omna hi to a hang lai po bu lo phui tha khop mai hang lai ka phei che son tung lei kan ti na lai ve khan ni a he son tung le a po hianin a lo tha khop mai bu hi lo tha ve thei zel mai a kan tu hun lai khan bu bi ngã kha har khop mai a he tian thingkung a te kan lon kang a vol tak tup mai ni ya kar vela hangkal po hianin a rim hi a mui chu ka rim an chua a mui chu ka ni hi lo mong atanga kan bu lan dan ani a ei hian ka channel lo thlir thin tu te lo lam a hna lo thok hrat ve tak thin tuna ram chuak lei thei to lo in luma omta kum som ruk som seri tin chung lampang te phei chuan in lunga tileng ve khopin karinga hetiang anga mizo lo nei dan pa ngai ang thapa han nei hi chuan kum som ruk chin chung lampang tan lo hi chuan in tun anga hi chuan in lo nei lo kha tam takan lo om ve to tuna kum som thum kum som li ti vel bor chin te phei hi chuan in lo nei lova khatianga han om po khatam tak anom to a tiang chu ni a then khat te chuan hei kan lan nei na sa ati hian tin tlanga kan oma kan ei zon na ber chu lo nei ani miaw awangin ti hian lo a bu te chingin thlai te chingin chu kan ei zon na kha ni mai a chu tiang ang chu ni a heng kan ron ti lan thin te hi in lo hlut ve viau in kan ringa chung te wang chuan in kan ron ti lang sam thin ani hi tang trial an tia mai mom chi khatani a tang trial alian tak te phei chu an ei thi na ni hei han en ula alian ve khop mai hi po hi ki alian ve khop mai a hi te ki lon chho te zot mai heng lai te chu kan tu na hi a jing ma kan lo la thak jing ma na lai kha ni a ei buan tha sia a vui lama hian an tuar mai ang ti hlom tak ani a a khat tut mai ni lai te phei chu
thải đắng lâu po hi ắt lấy thấy vắc lâu nỉ hang lai hi chu vai min vel pa hen pil do mek muka hang lai hi chu a thalai at phei hi chuanin ka om an hoi thang vek to akan pil lo chau kan pil lo chau ading chung po hian te hi tit nga le in chinga vel bor kan nia ni po kan pil lo chau ania bu hi a tha ve pa ngai khop ani các channel tên min lâu thì sạc sam xin ula hey mi dâu hi chú cắn mặc về ang rèn khóc nhân cả sỉa thil mặc đâu hết anh em mò lâu hi chú cắn lồm nút tục lâu ni te pon gan sỉa các channel là mà te po hay mi thìn trang lâu này lâu ang chi te po kan tilang về thôi à mi dum khá mà eng mặc tắc tiếng te po kan boy pui sầu về đâu khang te chú view ran em em à sầm nga lệ bạch nhị kê lai me kha ka mu ve kha ni a ma ro chu adang a video dang te kan upload ta chung te chuan ngai lu ta hlo vak lo ni te pon kan sia a be dum thak lek lek te pon kan sia mai ro chu lo thir ve du tak tak te po khain om ve rang tho bok sia heng te hi kan tilang lo thei lo batin sen khat te hi chuan thil mak deu te hi an lom em me a ôi vắc lâu mi na an phua chập bằng chi te kan mu ang in ang reng tho soi u chuak thiam deuh te ang te hi an lom em me a mi dum kham chung chang a po hianin soi tam em a te ni po mu tu te nge kan ni ve rualin te ni aya an mu mak big na kha om chuangin ka set lo ka hin than khati cha an soi mak thiam ang reng khop me a mak ve ang renga chung te chuan thir te kha lo zo em a chung te chu cái nào chung kan non la boi pui le thong amai ro chu ke chuan a dik tak anga kha kan mu dan dik tak vel chuang lo a mu tu ten an mu dan kha tiang ang chi ka ko ma te po thu bel vak ni lo mirin klak tak tak te kha tiang kha ka kom du chi te an nia thu bel vak vaka oi om chi amun le ti tur ang chi ang thu soi ang te hi chu ke chu ka ngai thape ve vak lova ka tiang ang thwa chop tak tak ang chi ang te kha chu ni ka kom du vak lo ni na ta ka chuan kan denga po hin kha tiang nga mu kha tam tak an om ve mi rin trak lo ni han top mai la kan mu dai nang ro ro wa po do than tel vak ang chi ang te hi chu ke chuan kha tiang kha chu ta lom te chiam lo wa mi rin am tak tak te khotlang poina kan mirin tin an thil mu dana po ani thu sei hi chu oi omang an ti ang chi lo hi chu karon kom vak lo wani tiang anga po hian mi dum khan chung chang po hi kan la boi pui me ta eng mak ta kha tuna hi chuanin mu le ri kha om lova ma lo ka po ka u te nu pa kha nan hu ka u te nu pa po ka la kom chuang lova karon chua le huna chuan ka u te nu pa po ron kom po ka tu manga kha mu ngai beran nia July o July kha chopmalam July kha chopmalam an hu kha ni a chung te po chu an nu pa po kom na te po ka la ron ne ngatin alo sia ve te ngei tu te po ron kom tu te po ka la ne ya tiang te chu ni a ten la kom le zelanga kha tiang ang kha filmak deuh te po thil thang si mak deuh te po kan la ron tilang kan la ron ti chuakanga tin heng te hi pathian thil siam ro pui tak tak tar lang tu te an ni thina wang hianin sang lampang ang chi ang kha ani lem lo ma ka soi to ang khanin sang lampang ang chi ang kha ani lem lo ani
chu wangin hlau tur pawh ni lawa kal thin te pon zan reya pawh dar som pahnih pawh som pakhata pawh kal ula engma hlau tur chi ang khan a awm lo ani khilai eng khi chhuna ba kan hmu ngai bawk lawa zana hmu ani ngai lawa chhuna ani a tin mihring tan har satna engma siam kan hre bawk lawa amai ro chu a eng awm dana kha amak dang dai ve em awangin atiang khan kan han boi pui kha ani mai a chumi ni wang chuan chung te pawh chu kan run la boi pui le dawn ani khi lai khi eng run lan na thin kha ni kan lo tang pawh in a chiang khop mai a khi chhum kara tlang lo lang khing lai tha vel bor a khianin ani eng tika ma chuanin helai pawh hi kan run la boi pui le dawn ani heng lai vel hi i da mun ve thung kha ani a ai thau hun to khop mai nim to khop mai kar le lama heng lai hi an thau dawn ani i do pawh hi hei a hmun a hangkal hi chuanin a hmui chuk mai a i hela hian kan dol mun oma bal mun bal kan ching ve a hei bal hi kumin chu alo tha ve khop mai bal mun ai chung kapil thuak ani hei kapil thuak a hei ta hnuaia hnuai tang kan hli rang hei an tha ve khop mai a kung a hian ang kal ra lang ti hlawm zawk ma ani hei ti hi bal lại từ hình thằng khốp mấy con ba hình po hi